Katlik nan te chen na mun konvena chuan sister pakat kumlama po lano pang tak mai hi thing chile kutsuin ursun tak main alo tung trai mola ani hi sister Mari ani chatia tung trai zo nu chuan thil lar turin an sister te zinga how to berruma chuan alut ruta a thilak tum chu engdang ne lovin gate pui chabi ani to dep chunga chabi lak ru ka tum nu chuan a lo tling ta man mo tak chuan gate pui lam pan chuan atlan ta wanga he sister hian tlan bo atum ani chabi bor ani angin chabi shan alo om chau mai si a hong lok thailo hetia gate hon tuma haboi em lai hian wan thim tham taka tang chuan nan pali hi anon nang tam maya sister Mari chuan a lau tak zet ani topa chuan a hong theita ma se chaina tlunbe ani awangin adu anga zawin a hong theilowa nan pali tala chu alo nai tual mai boxi a chepa chuan theilovin a pu chuak theita hlau mai vandoi thlak takin nan te chuan akea anu man ta ne una local le nu chuan Mari chu alo hara om na mun chu kuang chunga ni ti a hret thoya anung chungin an phum alo ni rang mai sister Mari chanchin hi hriat zui tur om lova a thi zui ngein arin om nan te chen na hi Italia mun pakhat ani a helai mun hian thuruk thim tak mai dark secret anaya chu thil chu kan lu chua chaudon ani custom officer hian officer pani te ma a sister pakhat hi a thua ani hi Italian officer te ni in nan hi sister Cecilia ani a USA tanga local ni in Italia hian na zom tura chovin aron thlok thleng chi ani officer te hian sister Cecilia chu anan en wanga dam chunga rong bol tu le nula tlang mai tura tan chuan iui yom mange anti luama father pakhat hian aron moka dakar ni antlan wang nuwa chuan a chen mun tur convent chu an thleng ta a thlen nu chuan sister te zinga an hu tu ber chuan Italian tong chuan alo be bora omzia a hrethiam hau lo asira sister pakhat Isabel chuan tong chu alo le sakta ni Isabel chuan Cecilia chu om na tu room chuan a hruaita Isabel hian he convent hi kumsanga zaruka an sakto ni in atira an man na ber chu sister upato lam te chen turmunani ati asoeng de tak hian he convent a hian tun hun thleng po hian sister kumlama upato tak an lo cheng cheu mai lo ni Isabel hian akhat moi tokin mithi anom rang thin thu asoini aladam thren katte po hi tar at na dementia nei to te an omnol amuna tu room an thlen nu chuan sister Isabel chuan helai hi chen mun nom tak ani lo thu asoi zawa intiam na nei lovin helai mun hi acho san le thei rang ti thu Isabel chuan asoya nimasela Cecilia chuan heti chen karon kalve to ho mai katum lo ti in achang thunga Isabel chuan lo mel buwak lo chung chuan akal santa ani sister Cecilia in toilet aman lai chuan sister dang pakhat Gwen ni aron lang thuta ani nen hian anin beluama Cecilia hian father Tedesian asom na changa helai huna ron thlok chhota wang ni thu te chu asoini tlai lo nei chuan in khom poimo tak alo om tha he income service a hian sister tharten thu an tiam don ani sister lanau pang tak te chu bati kengin bekin a chuan anin zuilut ta bekin a hian Cecilia hian ama som tu founder Tedesi chu amutani tong tak chuan thutiam vau chu an nei ta father Tedesi le Cecilia te chu a falin anin bia Cecilia hian no pangte alani line tuivot taka atlak thu soya chanchok tuan lo lan nu po chuan minute sari chung zet alung phu atop man thu a soi bokani katia maktak mai hadam chok le theita kha pathianin amarong bol turin atidam le anganga in hetihian khovel nom sakna zong tlan sanin nana ain petani atizuya zanania toileta omlai chuan sister Cecilia hian thom maktak a hreta chian tumin thom omnalam pan chuan akalta akal zel nu chuan nan pakhat lo bokhi amutani an en chian chuan a mai chu puan san hian aloin tom vek maya kalsan an tum chuan an senior nan kha aron lang thut maya a phut chiang kher mai
chuata bok reng nan amu tak kha bang lova tung trai tu ani thule engma boina aum lo thu te chu a soitane nan hau tu nu chuan akila anda perek luilian thatak mai om chu avala ta a soidan chuan he perek hi isua an khen be na perek ge kha ani oma perek chu an keng vel china Cecilia chu alu hai ta moi moya chuata chuan atluta der mai ne una lokala Cecilia chuan an father nena chuan in pon na avanei ta katia thalngot chan kha awain in tamlu tukwang ani thei thu asoya chutia soi mek lai chuan father chuan tongkam khat po chuan a chang lo zoi mong chuan a hlatariai reya amu phak lova chuan abauta dai mai ne chutia makti taka en reng lai chuan anung lama bang om chu aron in hong thuta kut hiana koi lut ta ni Cecilia chu nan panga hian an lo thlir thapa amai ate chuan an tham nok noka nan pakhat hian adula tak mai chuan avit ta sia mai ni a har chuak ta hlola chutia an har nu chuan akil sira hian mi pakhat ding hi a muthuaya rang tak mai a light ati an nu chuan chu mi chu a bozui ta mai ni atu khwa alo war chuan nan ho tu nu chuan an na rang te chu a hril fia ta dam lo le tar chak lo te en kol dan te phon su dan te le ar en kol dan thleng te chuan an hril fia ta ni tum khat chu puan an zarna hian sister Isabel hian alo en reng mai hi avamua nimasela mit khap ka lawa chuan abo zui le tamai ane zana lo ni a ama ti har lol tu hi aoma an en chian nak chuan sister upato tak hian asam alo tan sakngot mai hi alo ni a Italian tong hian eng mo hi asoya omzia ero a shalei lova chunan upato tak chu amut na muna chuan awa shwaita a puansin tir tuma an chet vel nu chuan nan ke pha thildang lam tak hi amutani cross thla ni nge lang hi alo in chukul mai alo ni atu khwa alo war chuan Cecilia le athian thar te chu in bualin an ti luama an convent ommek na mun chu amak ati thule alorin lok ang ani lo thu te chu a sei luama chuti lai tak chuan Cecilia chu awaka aluak zui tam maya chumuna dam doina chuan a har sana te chu a en tira a rizalang ha lai chuan pona adak vo nan pakhat kallai awamua chuti lai tak chuan sawa hian ada na tukver chu aron su ta dupa a phut chiang khermai Cecilia chu an ho tu te chuan an kauta father te chuan an chu chalta ni mipa kopui anayem ni tia an zo chuan Cecilia chuan anei lo thuina changa nam senior po khan aron tlen nuwa mipa tu ma ron tlo tu anom lo thu a sei bokani Cecilia chu dam doina chuan an hroita ultrasound in apum anan ena naw alo pai ring mai hi alo ni Cecilia chuan a oi thailo nula thiang lim ala di thu te asoya ma se naw apai tlat si an ho tu pa ber Father Franco chuan he anaw pa hi marini su apayang maya thilmak miracle ani alo ti tani anua chuan Cecilia chuan ama som tu father te si nena chuan engwanga ama kher pathian in thlangtang emo ani le ti in mangang tak chuan ain bun ruak ta father chuan tuya atlak lum thel atanga achan chua chan te kha hetianga ta na alo ruat lok wang ani ange ti in anema Sister Cecilia in now apai ti chu anza vaya shiat alo ni zuita begina chuan Cecilia Paul chuan hunser annaya pathian fakinan zai rual tani thlanga alo liama tu khat chu Cecilia chu atho fulo khop mai thi in aluaka a ha te chu alo thon reng mai hi alo ni dam lo chung chuan an choina mun chu apanta sister rual te chu zana lantirin an lo ding trapa Cecilia chu naw pailai ani angin indim tu le na thokna salo tur chuan an cha luama heti hilo ni Sister Cecilia chu intiha dam tura anin bualna tuitling puma ama chawa alo mut si lai chuan tuichunga thotsama nimphuma tilum tum tu hi aron kalta thut maya anin bai fe nu chuan Cecilia chuan akuta tak mai chuan ase tawaka tal chu a han tum viau po chuan chunu bok chuan anim phum le zuya keima tur kani nangin ka chan tur min chu sak tina auta chia mai ne an thom chu hria in nan ho chu anon langta boina chu anon thel mit theita ne chunan chu tu dang nelovin atira room fan kwal pui tu Sister Isabel kha ani nu son an tum lai chuan
kalaka khan antinon le turani ti in out chiama Cecilia chu ashil hai le ani damdoina anan endik chuan anaw pai chu a that vek thu an mua ma se Cecilia chuan Isabeli khosak dan kha a she thiam no thule a thil soi zong zong te kha enge a omzia ti in father te chu azot ta father te desi chuan sister Isabel hi arilu lama harsat na anei thu soin tunua khatiang boina kha a om to lo tur thu in a chang ani Cecilia chuan damdo in thazoka inan ti ro du thule aha ambal thu te chu a soya anni ro chuan naw pian ma chuan pon lam chua arem lo thu in an changa atuka an veranda akalai chuan tukver atanga amalo en rang tu mai korsen wo pani an mua chuti lai tak chuan in chung sang atang hian sister pakhathi atlatha amuna watlen chuan ka po chhonavin alo thifel der mai chunu chu sister Isabel kha ani Isabel an vina chuan sister Gwen chuan Cecilia bula chuan helai muna hian thildiglo a oma a hriat thule rin helna a kha thu te chu a soya tuma za zolovin a sang lai tang chuan a auta thilom zia dik tak soya thilin thup zong zong shilfia thur chuan a auta chiam mai ni thui po soi ma chuan an lo pot som thoya zan alo ni chuan Cecilia chu amulei theitalova banglam hoya athut lai chuan an milem tar ruile lam chu a chat tamok maya avakal nai chuan thilin jeki amuta ani chu thilin jek chu kurin ton ni bungsom pakhat chang som pali thu setana me po eng tirkawa ain siam chop thin ti thu khani atrian sister Gwen kha engtin nge alo omtak zel ti in aruma chuan avakala alo omlo an kalzel nu chuan thoma theta chumilam chu pana an bithlak nek deng nu chuan Gwen hi sister ho hian an lo wal thapa pakhat hian alei alo tan sak me kani chutia lau taka abi lai chuan sister upato asam tan sak tu kha alo lang thuta aka a hup saka thoma chu alo lau Cecilia chuan tlan chu adu thule puina te andila sister ero chuan atlan chu thailo tur thu chawin a chang ta ni atu khwalo war chuan nula na tia out hom chuan mi te chu ati phok lek ta viau maya Cecilia auri alo ni reng mai anwa mu chuan a khor chu thisen hian alo bol khat vek maya damdo in thazok a chuan arangin antlan puitangala annan ho tunu ber chu mangang takin Cecilia khoma chuan atung traya an hoitlak chuan chuata armul hi amuta ani kumnoi han bi chuan arthi hi amuta rang tak main father de si chu a phone thoya thilom zia chu a shilta vekani father chuan an motor chu ati din tirta sister Cecilia chuan thilom zian man chuak ti a hriat chuan atlan ta vaka nimasila an man thoini convent a chuan an hroilet le nan senior chuan tuivotin alaya tongkam na tak tak chuan a tong zuya a bank ta vel hialani Cecilia chu wheelchair a hian an thlung beta father de desi hi ron langin ani chuan isu khen be na perek nia an soi chu ron lek chuak le isu pian non tir an tumle dan ta chu a soi fia vela Cecilia chuan thil a thlak takani ti na lo changa chumi nuwa chuan father de desi chuan an lap room a hian an nor luta naw pian tir an tum to zong zong an da that te chu alo in tlar tuara kumsom ni chung zat experiment an lo nei to hi alo ni tuna Cecilia chunga hian experiment an lo tile ta chi hi alo ni father dang hi alo langa ani nen chuan tangrualin Cecilia ke pha tak chuan cross ti sat chuan an depta ani aruma an nor luta akena awang chuan din po ding thalei thelo naw oshin alo hun trepta ni tampo aum talo anaw pai chu an han chek chuan a tha ti an hua doctor chu mamo dangjonga achu zoklan chuan Cecilia chuan dokana cross anda chu la in senior nan chu achu ta chiama achu hlum der mai ne room chu achu sana father senior ber chu awamu thoya ani po chu rosary mang chuan atroka avarek lumta ani doctor lo let le chuan aron muwa atlanta vata begina chuan atlan luta anaw pai chuan ati boy to hleni ken bena perek anti chu avalata lepa chuan akal zuita ni khonwar tui alei chiama halral vek atum ani ber
chuti lai tak chuan Father Tedesi hi aron lang thuta laiter chu a han ti ala apumana ati lai tak chuan Father chuan ava bei thuta anin chei fe nuwa chuan botolin alua chuta a kongka chu akala Father chuan asama alo kek mana konwar tu lo luang chuak amu chuan a halta a lep chu apuak ta chiam mai ni Father Tedesi chu athido na mo ati line alo thi hau lova engtin tin mo kongka chu ron hong theita ni Cecilia chu mun pakata hian atlan luta ruangan da na thlan niom takani anung lama chuan Father Tedesi an aron zui ni ti a hria lau tak le chaw tak chung chuan kal zela ponam chu thena ko hi awamuta a chuak don trep ti a chuan Father chuan alo pot leta thil riamang chuan pum chu a zai hon sakta na atingang mai Cecilia chuan aipte a anda athat perek chu ala chuaka Father Tedesi chu ashoka tak chuan vitin avitlum da ane pona chuan a chuak theita a anaw po chu a hring zui ni alai hruite chu a se chat moka ama fashin thlako chung zet alo pai to chu loma hnekin a hlau ta tlat mai ramsa ang mai hian thoma chu bok atin ni a hrin mani se a hotlat lunglian thatak hi ala a chu lungmang chuan a fashin chu adeng hlumta ani hun reilo te chungin Sister Cecilia hian mi pali athat man tina ani chu ne so ang ring le ani